Awle, tun tumah chuan Pu Ar Thangdela Part Five, Khawzawl zai ngen veng chanchin ngaihnawm em em mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Tunah thlirin i lo ngaithla ang u le. Kan thiante thawmhnaw nei lo te a chhawmdawl nana leh an lo phuisui theih theihna tur khan sai ngho kha a hralh theih ve avang khan Sai ram chhuakin kan han kal ta a, sai kan kah chhun a ngho te kha khulai a khaw lian deuh a hmunpuiah chuan keini chuan zu zuarin zu kal ngam hek lo i Burma sipai an hlauhawm bawk si a khaw lianah chuan kan awmna lamah khan tlawm tak hian an rawn lei a, a leitute kha chuan sumdawnna a ni mai a, khu lamah man man zawkin an zu hralh leh thin a. Chutiang chuan kan kal thin a, vawi khat Pu Thangkima sirte khaw chhuak hoin kan kal a, Sairam chhuah hi a mak ang renna lai a awm a, a kal tur pasaltha hruaitu tur a leader an han ruat a, A duh duh a kal chak chak kal hi a ni lo va, a kal tur Commander-a khan a hruai duh zawng kha a thlang ta a. A chhan chu Sairam chhuat chu hlawhthamin a hahthlak tho tho a, hlawhtlin khan a hahthlak lehzual a. A chhan chu kan hlawhtling a, a sa kha a repna tur a lo ngai a, a in kan han sa a, Chutah chuan a urna tur thingtu luang tlawl lian pui pui te kha zawn a lo ngai a, thluak aia tihrawl ngah deuh ang chi kha min thlang duh deuh berin ka hria. Aw, tihrawl ngah deuh thluak lam tha vak lo pawh hi min thlang min thlang mai a, a kal ngai hi chu kan kal fo mai a ni. Chutichuan Pu Thangkima ho chuan kan han chhuak ta a. Khami tum khan ti zia nge buhfai kha kan keng chau ang reng viau mai a, kan kal ta a, chumi kan han kal ni tlai lam tawhah khan ua chhawng an tia, kawl tawng chuan rawlui tihna a ni, rua hi ua an tia, chhawng hi lui tihna a nia. Rawlui tihna ni chu ua chhawng chu. Pi chhawng an tia pi lui tihna. Ua chhawng ua chhawng lui chu kan han khan ta a. A ral lehlam balu ah khan kan han dai tan kha a lo huh dup mai ni. Hei le kan han tia kan han ding khawm kan en hat hat mai a. Sai khan a lo zun a lo nia balu ah khan a lo zung a. Kan han en chiang a, e, a pa a ni, a pachal a nih hi kan tia, a hnu kan han hmuh khan. A pachal hnu leh a nu hnu hi a danglam a, Sai hnu hi han hmuh than chuan a bial deuh vek kan ti na a, a nu hnu hi a tung deuh hlek a, pachal hi chu, a pa hi chu a bial deuh a, a hnu kan han hmuh khan a pachal a ni kan tia. Tichuan, a chhak deuhah kan han kal leh a, tain riahhmun sual phawt mai ila, khawi lamah nge a awm tih a awmna lam kan zawn a ngai phawt a ni vawiin chuan tia Champhai khua Lal Uapa nen helamah hian chho ula a tia Pu Thangkima chuan kei chu Lalsawmliana nen hian helam hi kan lo fang ang a, A sai chal awmna lam hi i zawng phawt teng an tia chutah chuan kan kal chho ta keini thian dun chu tlang sang tak mai kan han thleng a, sai hnuhma thar leh khatiang lutuk kha chu kan hmu lo a, sai hnuhma chu a tam mai a, a lo hlui deuh a, tlang sang tak mai kan han thleng chu A lehlam kan han hawi a, a kiap lawng chawlh hmun an tih lampang hi ni kan ring. Khawmual lang reng reng tawh lo khan tui hlir mai kha kan va hmu ta a. Piah deuh takah chuan arpui tiat ang leng leng hian thil dum hi awm a, saw chu lawng lian tak a niang a kan ti a. Tuifinriat a nih tan tawh saw kan ti mai a. Chumi ni chuan a hnu thar kan hmuh loh avang khan tlaiah kan beidawng kha kan haw thla ta a. Kan buk nghak kan thiante chutiang zawnga kal chhuak lo khan eirawng te an lo bawl a. Chu chuan chaw te kan han ei kha chuan khua te a thim a. Thing ro lian deuh leh i lo zana thutkhawm pa han ai tur te kha an lo pawm khawm bawk a. A tukah a han zawng tur chuan khami pachal zawng leh tur khan kan kal leh ta a ni. Mahse, dar 12 vel a ni anga tih khan Pu Thangkima leh Sawma khan an hmu ta a. An han kap a, an kap tu mai thei lo a. Kha Sai Pachala kha a chhuk zawngin a tlan a, a hnung zawng khan a rem rem ah khan an rawn kap thla zawt zawt mai a. A sahuat a kah loh chuan a tluk kah mai thei nek lo. Sih dum a daia tlan thlakna te chu amah a rit a lian bawk a sia lo duh bawk a. A daina hnu a ke an phuai lehna kha kawng thleng hmawk hmawk hi ni mai ka ti. Chuti chuan a hnuah chuan a malpui ruh an kap tliak ta a. Khatia a tlan theih tak lo anga chuan a chal lam atang an kap a, an kap thlu ta a ni. A lian khawp mai kha sai kha, sai pachal a nia. A ke hma lam rah leh a ke hnung lam ke phah khan mau tlawn kan kham phei a rah tawk chiah khan. A lai hawl vel atang khan a hnung zang hi engtia sang nge tiin a pangah khan mau tlawn dang kan han tung chho leh a. Fit 11 a ni. A zang san lam kha fit 11 a nia. Ding leh se chu kha engtiang a sangin nge niang, a sang hret ang nge tih phei chu kan hre lo. Chu chu kan han chan a kan buaipui ta a. Amah a sa a thau viau lo pawn a kaptute tal chu min mawm ang chu maw kan tia. Buhfai kha kan neih tam lo avang khan a thin te kha bel chu kan keng lian a thin kha a lunghnun thau velin kan han kang a, chaw kha chu ei vak lo tur. Buhfai kan ngah lo a sa hi nasa deuh mai ei tur an tia kan ei ngawng ngawng mai a ni. Tichuan sai thin te kha chaw ah kan ring a ni ta ber a. Chutichuan kan han rep a. A, kan thiante khan, in lam khan a sa te phei chu an beisei hauh lo a, a ngho zawnga kal kan nia, ngho kan hawn hian a tawk mai em a tia kan hotupa chuan, E, kemah pawh khan chawhmeh a awm chuang vak si lo va, kan theih tawk hi rep ila, kan zawh tawk awm hi chu phur hawng ang u. Keimahni pawn kan thiante pawn kema kan chawhmeh leh tur tho a nia kan tia. Kaikhan kan theih tawk kha kan rep a, zui chuan kan rep zawh hnu ni hnih velah khan haw zai kan rel ta a. Kan hotupa khan ama puan thuah tlem te bakah a ngho 2 kha a phur a, thil dang a phur tel thei lo reng reng. Camp kan thlen hnua an buk chuan helam ang a ngaihdan chuan Kei 35 vel a ni a 2 khan. Kan hotupa hi a sa a tha khawp a, a chak a. Kei 35 vel a ngho 2 kha a phur khan thil dang a phur miah lo. Keini chuan a sarep kha bawm rang kan kal a, bawm rang khat theuh khan kan phur a. Chutiang chuan kan han hawng a, kan haw lamah khan buhfai pawh khawp kham lo kal lam atang kan nih chu. Mau sat ho khan lo riak a, kan zinga kal ve Zakhai pa kan hruaia khan kan sai sa leh in buhfai in thleng ang tih vel an sawi kha an lo chak em em mai a, sai sa ei ngai lo kha chuan an buhfai pan phawrh a min ti ngawng ngawng mai, keini pawn sai sa kha kan rihpui na bawk a kan pawk ve tho a. Chutiang chuan kan han haw thla a, chu chuan kan hruai pa te khua kan zu thleng thla leh a, kan hruai pa khan nupui 2 hian nei a, tawng thiam khan an han zawt thin a, an inngeih a, an inhau ngai ang te tia, e an inhau ngai lo reng reng, sawmi kan khua kan piah khua phei chuan nupui 3 nei a awm e te kha tia nui mai mai a. Chumi ah chuan alawm ni chin a ka sawi zakhai ho ei leinah chuan a inthlahrung lo e kan tih kha. An kawmthlang luiah chuan kawr kamah kalkawng kha nia eirawng kan bawl a, chaw te pawh kha kham khawpin kan chhum a, saisa kan chhum teuh bawk a. An an feh kal tur rawn kal khan a in en hrek hrek a, tuiah khan an kut an sil a, an rawn kil ve chat chat mai a kan tih kha an hnam dan a lo nia, a mak miah lo a ni. Sai hmuh chu maw? Aw. A rit hle mai a, a sei zawng kha eng ang chen vel nge ni ang? Ngawi teh, a sei zawng kha ka ko chhuak vel hi a niin ka hria. A chal hle Sai mai. ngho hi, sai ngho hi chi hnih a awm ka tia maw? A chi hnih awma chu ka tehkhin chu hei kan ram luiah pawhin ngharul an awm a. Ngharul hi hmu ngai em aw? Aw, hmu ngai e. Ngharulah hian te deuh sei ze zawt chi a awm a. Ai sei vak lo, a sei vak loh aia lian si ang chi hi a awm a ni. Chutiang chu ngharul pawh chi hnih a awm a. Khatiang khan saingho pawh hi te ang ret rawh sei reng rawng a awm a. Chutiang ni lo, a a sei vak lo ngaihtuah a ngho lian tut mai chi hi a awm ve hrim hrim a ni. Ka ko chhuak vel hi niin ka hria. Umm, a chal hle mai. Aw, fit li vel a nih chu. Umm. Chutiang chu ania kei 30 chuang vel a ni. Umm. Chu chu an han hral ta a, thawmhnaw te an lei a. Hei khan thawmhnaw an lei kha thawmhnaw nei lo lo te khan an insem tur kha ania. Umm. Kan CO, kan Camp Commanding Officer Pu Kawlvela khan Deran a duh ber a rawn thlang hmasa tur a ni an tia. Kei khan kan haw kawngah khan Luidunga balu in mi mau sah chhawkna a lo khuh deuh titih a zum lam la lawr sia kha ka pal pek a. Ka ke ah khan tuite lut a kal thei mang lo khan ka ke kha a vung nasa khawp a. Chutia kan CO berin a nina duh ber a thlang hmasa ang a rawn tia kha mi a rawn tir a ka kal ve thei lo a. E ka rawn kal lo ang ka ke a na tin bakah kan tet lai atang reng rengin thil insem ah reng reng a thlang hmasa ka ni ngai lo. Ka thianten an duh duh an lang a hnuhnung ber kha ka ta tur a ni mai a duh loh ka nei lo a ka rawn Ka rawn kal dawn lo a ti han ti ro ka tia. I va ti tha ve a. Chutah chuan an in a lak hma chuan tuman an la thei lo ang a ti bawk si a. Kei ka kal duh bawk si lo va. Chu chuan kan platoon commander officer khan a hei hi a ni tan chuan i dah hrang mai ang midangin an lak theih loh phah a tiin ka ta tur kha a lo dah hrang a nih chu. Tet lai atangin sir kam par thliah insemah reng reng pawh duh hi vawi khat mah ka la thlang ngai lo ka ti mai kei chuan ka thlang dawn lo ka tia. Khatiang khan thianten an la thlang thei si lo ka ti hma chuan mahse kan hotupain ka ta tur lo dah hran takah khan an la ta sap sap a ni awm e. Engzat in Khatiang nge khan thla Ngawi teh, Burma tawng chuan buk an tia buk lamah khan. Buk khat kha kg khat aiin a rit hrat tiin ka hria. Ka hriat sual loh chuan 250 velin buk khat an hral a. A bukah chuan buk 37 vel a nih chu. Chutiang kan sai kang ho chu. A to tham ve hle mai a. Ni e, chu chuan thawmhnaw khan lei a, a nei nei lo, a nei lo khan an la thin a. Khatiang khan a hnu leh khan thawmhnaw dang tuak nan te, Masi boruakah te kal leh turin min tir leh ta a. Chumi kan kal tum chuan a lian vak Plo kan kap a, mahse a ngho te chu a lo ziawm ve viau tho a. A sa te pawh thei tawpin kan han hawn leh a. Khati khan hun a lo rei leh a, April thla kan han thleng chho leh a, Masi hman zawh hnu khan Sairam chhuak bawk chuan kal leh tur a ni an tia, chutah pawh chuan kan tel leh a. Kan han kal kha luite dung kan zawh thla a, luite dung kan han zawh kan han zawh kha luipui kan zuk pawh ta a ni. Luipui kan pawhna khan kan chawl khawm a, kan hotupa khan Leksa rang reng khan e hei Sairam chhuakah pawh a ngho nei chauh kap tura tirh kan nia, chuvangin a ngho nei lo chu tumah kah loh tur a ni e a tia an sawi a. Kan han chawl hahdam kha kal kan han siam leh kha. A hmasa lamah hian hei han kal tlan chuan a fal deuh a kal mai chu kan han awm a pahnih pathum hi chu kan kal tlan leh chauh mai kha le. Chumi tum chuan awm tun thleng mai a ka la inchhir a hotute thu awi lutuk hi a tha lo e ka ti. Fur laia luipui kam phai ruang phai phuk vel tui lian in a hrut pial han tho leh a awm hi maw ding huang mai awn deuh hi. Hemi kar atang hian ram sial pachal lian em em mai hi kan lama rawn zuang phei min rawn phin alawm mawle. Khai khan kan inhnaih tawh khawp a. Kan hotupa thu kha a ngho nei chauh kah tur a ti bawk si. A an lian tha em em khawp a. Hei khawchhunga kan awm leh hnu pawn lawi pachal lian pui pui kan hmu thin a. Kha ram sial pachal ang tiat kha lawi hi ka la hmu lo reng reng. Chutiang khawp chuan a lian tha a zang hrui te kha uai dur mai a. Kan inhmu hnai khawp a. Hei Sibawng pian thang mai hian a khabe fual a kha a khabe atang khan a uai phei hnuk mai bawk a. Chutah chuan vawi thum vel kan lam hawi khan a rawn zuang a, min rawn pawh chiah lo khan a zuang kual ta a. A hnai em em mai, inchhung dung chen lek ang maiah khan a nia a rawn thlen. Rifle kha chuan an kap ila, mahse hotu pain a chak lawkah a ngho nei chauh kah tur a tia kha kha a rawn thleng thla. Ngatinge in kah loh in kah loh a rawn ti, aw ngho nei chauh kah tur i tia alawm a tia, e khatiang chu salian tham a nia. An that teh reng e naw tia a ki bul te kha chu kan hmu chiang a kan inhnaih a, a eng puap mai a ni. Hei khan a tlan thla ta kha um leh ruatia kan ruksai kha kan han sawk sawk a, silai kan han lawt sawk sawk a kan um ta. Chung te pawh chu mi sa kahna ang hial a ni. Lui dungah hian tinkawm nei hian lo tlan chak lo reng reng a, savawm te ui te ang tinkawm nei lo hi an lo tlan chak zawk a. Bawng, bawng te sial te tiang ang chu ram sial te chu Tinkawm nei kha lui dung a lo tlan chak thei lo reng reng lo nia. Kan zu hmu leh a, khang te kha chu aw, tun ang kan rilru ah chuan ni se a kaw saw zawngin a hnung lam atang khan han kap ila, a a ril zawng zawng kha a vai chhum nuaih mai tawk lek hial a nia. Mahse keini sapel ngai lo chuan a chalah te rem lo chuan kah thei lo a kha kan ngai mai a. Ka lui khawp mai chu chu lui dung kan chhuk atanga lui dung kan chhuk atanga vei lamah khan a peng ta a. Khati khan kan hotute khan kan thiante khan kan ruksai khan rawn khai thla a. Umm fimkhur tur a ni. Tunah chuan ramsial pachal kan hmu tlat mai a, thawm dim deuh a kal tur. Sai rual an hnai a nia ti ta a ni kan hotupa khan. Thil mak deuh mai chu pasal than an lo hriat thin tawh lo nia. Sairual Sairual bulah hian ram pas ramsial pachal hian a bel ve hrim hrim a inthla phen an tia. Sairual hmuh chuan a bul vel hnaah hian ramsial pel ila pasal tha chuan kah hmai tur hian an hla lo hrim hrim a ni an lo ti a. An lo inthla phen tawn a ni. Tawite kan han kal leh kha Lui dung a lo kawi ta chumi kawi li ah khan Sairual khan lo inbual hut hut mai a. A inbual zo tawh khan an nunin hnah chhawl kha an lo man a, an hnung zang leh an khel vel a tlip lo bawm tu te khan lo vai fua fua hlawm mai an lo inhem a ni. An hnawn hian an kut a ni ber a. Chu chuan hnahchhawl khan an lo in veng ve a, chuti lai chuan li ah chuan a dang an lo in bual huai huai bawk a, khu le kan ti ta a, an ni lui dung a lang chiang siam in rawn hmu tawk an awm a, a bu a bul ruam kha an chuh ta keinin kan va chuh bawk a, va ding ngam ila chu. A tam ber chu kan din khalh hman ang, mahse min chil huamin an lo kal tho ang tih a rinawm. Khatah khan leh a ngho nei chauh kah tur tih kha a lo ni leh tawh lo va, a pui hmahruai pawla kha an kap a, a zung tuar tuar mai a tlu chiah si lo va. Chho kal deuh a nia vang khan a pui kaihza vel hi a tawng nek nek e, tiang a patuai a ngho lawr kha kir chen ang vel a ni, tiang kha an han kap a, a rawn tlu thla tawp mai a. A ngho kan teh thuak a kir chen vel hi chu a lawr a, zawlah khan luikam zawlah khan a ta a ding mai a, a la tal ang aih aih a kan han kap leh a. Rifle kah hi rin aiin a lo nasa e len tel lu nen kan han kah khan a nghing dawt dawt thei nia mawle, a pum khan le. Chuti chuan a danga kha a ngho nei kan zawng kha kan um leh ta a, a hnungah khan lui hnar lam zawngin kan chhukna lam hawi zawng khan han kal a, thal lai a nia a rual han kal chu vaivut hi a khuh kawp a sai tluang te chu a zau a, an lo kalna thin a nih vang khan a chang chuan a khu lutuk a kan hmu lei thei lo, kan va hmuh leh chuan hnai te maiah te khan a hmu leh lawi si a, kan han nghah deuh khan an pen a hla si a, kan inthlau leh thuai thin a, ramsial pachal penna lamah khan an kal ta. Kan han chawl deuh a, kan han um chho leh ta kha a pui hliam a kha. Ka teh ber chu hei thosi kahna a tui pump tawh san han kap ang hian an sai tluang hrul mau hnah tla ro tha lai ania khatiang kha kah ser ser ang hian a thi khan a chik vek a ni. Tin sa hian mak khawp a Khatia silai a rik tawh an han phut zawk hian pumpui nei lo, bawng anga pumpui nei lo an nia, rilpui leh rilte chauh an nei a. Sairual phawk reng reng ka tel tawhna reng reng chuan kan kap fuh emaw fuh lo emaw kah loh reng reng ka tia an phut zawk avang kha aniang ka tia an vaiin an kua tha lo vek. Ka va mak ve. Aw, Sairual chu mak ka ti chu kan han phawk phut leh kan kah tawhna kah loh pawh kha han chhui lang kua hi a tha lo vek a ni. A vawikhat phut zuk khan kaw tha loh thutna te pawh an nei a nia nge. Chuti chuan a lo dinna thinah kha chuan thi hi a lo tling tun zel a, kan han um zel a khitah tlang sangah. Chutah chuan Kan um pha ta lo reng reng a, an kal siam chu an kal chak khawp a. Kan let thla leh ta, kan thiante pathum vela kha lo chan dar ro le kan tia chu chu kan zu pawh leh ta. Kei leh Pu Thangkima sirte khua leh Mangthawnga ngur khua kan kal a, chumi han um zui chuan mahse kan let leh ta, kan thiante khan an lo chan dar nual tawh a. Chutah mak leh ta em em a chu lui kam zawl a kap thu mai kha kan nia. Kan thiam palal nghak a aro khua kha e luiah a tuiah khuan a ril te lo zu su khai lo zu su rawh khai a tia kan hotu pa khan sai ril te te chu chawn tiat teng tawng kha a nih si avangin amah khan keng mai thei hek lo a ban phar duh mai a, hetah hian ka koki vel an rawn bang mai ro a tia. Kan bang kual vel ta kha kha luiah khan a chhuk pui ta lo mawle. A hnua a sa kan chan ka zu chhuk chuan vau kamah khan a ril te pawh chu lo la su lo chuan tlang kham ang mai hian lui ko lam kawng deuh khan a lo mu thur mai a. A lo mu reng mai ni ngati nge saril su tura chhuk si hi su bawk si lo ka tei mut mai mai ka tia e e a thi a ka thi teuh zia mai chu a ti e ngati nge saril su tur te thih teuh a ka tia khai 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 lui dung lui ka zu thleng kha lung nal ka rap pelh phut mai a ka saril heta in bana kha a dawk ta a A pu zur zur mai a nal si a, a dawk lehlamah kha tuin a len tawh bawk si a. Ka nghawngah hian vet tam takin a vet ta a rek tawlh tawlh mai a. A put tawh kha tuin a len zel bawk si a. A khawi nge phelh hmasak ber tur ka hre lo, a ka in awk hlum teuh tak tak a nia lo tia. E khai thil ni thei a ni dawn tak a kan tia. Saril a nal sia kha tia an put zuk mai tawh kha chu kal zur zur mai a. Lei lei lama uai thla kha tuin a len thla tawh bawk sia. A ka nghawng a vet vak a, a eng ber kha nge phelh hmasak mai tur ka hre tawh lo, ka in awk hlum teuh tak tak a nia lo tia. A khatiang khan. Thil awm thei a nih chu. Aw, a tukah kan han chan leh ta mah malh a, kan rep zo a, kan rep zawh khan sai dang perin kan chhuak leh ta a ni. Sarep lo vil tawk kha chuan awm tho a. Aw, a hmava chu maw? Aw. Engtin nge lak a harem inkheng thlawm thingtuaiin in va chhum hmuk mai zel nge? Aw, aw, va, va chhum han tih khan kan vaw dawk a ni. E. A chhum lo va, a chhum zawng chuan vuak chhum a har khawp ang. E. Hnang inthuah thip ang hian a ler zawng khan thuah deuh hian a, a hih thei a ni. A chhum zawng chuan kan keini ang rual chak chuan a tlin lo reng reng vuak chhum chu. Amaherawh chu kan lak dan chu a tirah mai khan kan la lo a, sadang kan rep a, ni te a lo liam a, ni dang te a lo awm a, a vun kan litna khan a ngho lang zawnga kha kan tuam a, a ngho ṭona bulah khan mei kan chhem a, a ngho ṭona bul lam tur kha kha kan chhem hnan ta mei khan maw? Khatia a ngho bul lam te pawh lum tawh viau anga tih khan Ni e, taltum ken nuam tawk kha kan la pahnih hian kan invuak rawn zawt zawt mai a, ngho takah khan a vun a tuamna kha savun kha kan phelh a, kan han vuak ngan ngat chuan a rawn dawk hrut hrut a ni. A rawn dawk ta tih kha chuan e, a rawn dawk thei ta e kan tia kan han phawi zawk mai a ni. Ka va hau tak ve aw lak pawh chu. Aw. Ni e, chutiang chu Saingho kan lak dan chu nia then chuan a hreipui emaw chem sasa chem kan tih ang hi sawlam chuan an chem tlangpui a nia thingtei nan ten an hmang a. Chung hmang chuan a ngho hrulah khan a lu ruh kha a thelin an thel hrilh chho a. Chutiang a tih chuan aw keini kan kal chuan chutiang chuan mei kan chhem a kan vaw dawk thin. A bengvar thlak e. Chutichuan, a pelin kan han chhuak leh ta, a thlang lamah khan tlip awm lai a nia, April thla chu maw? Chhunah hian an tla ngam lo, tlip inveng hrim hrim hian hnahchhawr hian ngaw hnuaiah an inzap a, an beng hi a hlai a, an beng ri te hi hla tak atangin beng tha deuh tan chuan chu sai beng zap ri a nia tia ri hlup hlup thin kha a hriat theih a. Kan thianpa Lalnghaka Aro khua leh Rokhama hmun hmeltha tunah khian kan thianpa Rokhama pawh la dam tho a, hei phone pawn kan inbiak kan inbe thin a. Aro pa heta a nghawngah a rilin a awk hlum tep kan tih leh kan thianpa Rokhama chuan luikam chung zawl deuhah khan a pui ve ve khan rawn kah thlu ta bawk si a ni. Chutih chuan hetah kan Patralian camp lampang kan chhuahsanna, kan chhuah dawna kan kalsan kan thiante hnenah khan kan hotupa khan lehkha ziakah hei a thlangah sai pahnih kan kap leh avangin naktukah mi 30 vel lo kal ula, lui dungah kan sul hnuin rawn hmu mai anga tiin a lehkha ziak kha ih Burma Communist Party atanga min kai hruaitu a kha khua haw tur kan kem a haw tur khan a tir leh ta lehkha a han pe a. Kem atang chuan a tukah mi 36 an rawn kal a. Chutih chuan khami ni khan chawhnuah kan han chan darh nual a. Sai hi an danglam khawp a pasal tha chuan A sai chal hian a hote zingah silai a rik a nih khan han tlan che mahse a ralmuang chinah hian chhawl an lo dah a. Sai tuang kan tih a kawng peng hi a inpawh hret hrup vek a maw ui ngaw hnuaiah hian. An han tlan che ta kha ralmuang tawh e tih khan inchhawl thuaina ang hian hnah chhawl hring hian dah zel a ni. Chungah chuan a ralmuang tawh e an tihna a ni e an tia. A va mak ve aw. Aw, a mak khawp mai. Chutiangah chuan keini chu kan chhuk ta kha Sai Pachal hian a ho kim te telh a ho te kim leh kim loh kha ralmuang chinah a chhiar a. A zanah hian an kim lohna hmun thleng hian a zawng zel a ni an ti avang hian an kahthlukna ruang bula lo riah hmun sual te chuan buaina an tawk fo reng a ni. Chuvang chuan keini pawh kan riak ngam dawn lo a, a liam lam kawr inkarah khan ngaw ah khan awi deuh hlekah khan Rawthing pathum hi kan phuar thei a, chumi ah chuan awi deuh ah chuan mut tur a nia marawh chu kan han mu tan tir a zan a nia sana kan nei lo a chutah chuan a rawn ri ta pap pap mai a ni. Chu le ka tia thiante pawh an harh rang khawp mai. A him tawk a kan ngaih awi pang kha kan ngai ngam lo a niang chu mawle. Thingah kan han lawn, keini ang rual lawn theihna te chu Saire chuan a duh duh a pawh thluk theih kha a lo nia. Fang hmir a tam em em mai leh nghal a. E, heti hrim hrim chuan, heti hrim hrim chuanin a dik thei lo ka tia ka chhuk leh ta rah leh lamah khan Hmawng a awm kha maw ka tia, ka puan thuah ka pawm a, silai nen ka kal ta lui chu ka dai kai a. Thiante khan enge ana kha lam chu a ziawm deuh an tia, e ziawm kum a lo kal rawh u ka tia, an rawn kal phei ta vek a ni. A, keini te chu ramhnuai awm thin kan nia ral leh lam e ngaw e, engmah hlauh kha awm chuang lo va. Thiante kha rawn kal lo mahse lehlam daih ah khan mahni a mut kha ka hnial lo va. A bul zawlah ka lo mu a, a lei a eo i mut mai a an ti e, ni e. Heng a rawn tih leh zel chuan a hun a thleng a ni mai, mu ve mai mai reuh ka tia. A tuk zing khawvar hnu kan han chhoh chuan a hma a sa kan chan kan thawh hlawk hlawk ang kha a pahnih a ruang hnih hnih khan sarap lek lek khan a pachal khan a lo hel dup mai a ni. A ho te kim lo zanah an kim lohna thlengin a chhiar thin a ni tih hi chu a lo dik viau mai. Chu chuan sa kha kan chan ta a, a repna te kan han siam a. A pui a ni bawk a, ngaw zawl chhuk deuh ti ti kha nia a hla vak lo va. A nghoin a dip loh chinah khan kan tan a, a nawn kha. Min han chawi ru le ka tia, min han chawi a ka pu ta a. Chuta tang chuan kan repna tur siam thleng khan kan pu chu a rit khawp mai a nawn han tan a nghoin a dip loh atanga han tan kha ka thlen tawk tawk a ni. A nawn chu a ti hlang kha a ni mai bawk a tin a nawn hi a lian ve thin bawk a. Chui chuan a sa kan han chan ta a, khati lai khan kan ral lamah khan a ri ta hruih hruih a ni. He sai rual bawk an nih chuan tia kan hotupa khan heti hian a rep kha lo buaipui ula Dela hi Sairam chhuakah kal fo a vawi khat mah la kap ve lo a, a sa chu kan mamawh tawh lo a, kan phur seng bawk lo va, kap ve reng reng rawh, hun remchang dang pawh awm lo ange tia kan kal phei leh ta kan hotupa nen chuan sai kan channa kan thi hniang hnuang te kha insilfai ta lem lo khan Khaw lum lai ni bawk sia sai rual tla zingah kan han lut ta lo maw le? Chutah chuan kan han lut ta kha sai hi an kawi phut thei lo tih te hi dawt mai mai a lo ni. Khai khan a rual zinga mi khan a thi kan insil fai lo thlan nen khan kan rim a hre ta aniang chu an thlit dut dut an tlan tan ri huk mai a ni. Ehe kan tia Chutah chuan a thlang lama lo tla fal deuh khan a thiante tlan thawm ah khan a rawn chho ve ta a, mau hmuna rawn tih chu ka teh ber chu tu hmapawnpui te lian em em mai chho zawngin rawn lum ta sia chutiang chu ka teh ber a, buang thung mai bawk sia, chu chu tlan kawi phei ve leh ta zawk mai a ni. Keini khan kan han um ve titih ta ringawt a. E, Pu Kim, Pu Kim a dik lo ang heta tlan hi. Khutah Luimung lamah khan kan zu kal tawh a. Hemi zawn velah hian Saitluang khan tha em em mai lo chhuak a, chutah chuan an rawn kal ang. Kan hnuah khan let leh la lui dungah chhuk ila khatah khan i lo leh chan ang ka tia. He a ni maw te kan let thla leh ta. Chumi a sai tluang a khan rawn chhuahna chu a rah leh lamah kan lo chang a ni. I lo tin vang vang a, hei sai pasarih vel luipui an rawn kan atang an rawn kal hi chuan an lo lang dawn a. A pasal chu a hriat ngei ngei dawn a, ngho nei lian tak hlir chauh aw lo kah tum rawh tia mau tlu awnah hian ka rifle kha ka nghat a, ka awm ran mai a, an rawn ri thla ta a ni. An rawn kal dik ngei dawn e tih khan kan lo inring sauh sauh mai a, kan hotupa kha chuan mi kah tir a tum avang khan kah kha a tum lo reng reng a. Mahse lui an rawn dak dawn tih khan an reh ta thap mai a ni. A reh rei ta em em mai a, engti zia nge ni kan tiam thawm kan hre zui leh si lo. Kan hotupa khan he khawnge ka en thli thlai ange tia he lama hel chung khan a han kal a. Anni khan kan rim an hria niang chu lui kan helna vel kan daitna khan ngawi reng mai thawm nei lo khan an lo let nghal daih mai a lo nia. Kan hotupa pawh chuan rawn um chhuah tur hre ta lo khan a chhui zui chho ta a. Chutah chuan vawi thum vel chu zanah min tihbuai ka hlau a, an mawng lamah ka han kap zawt zawt a sin a tia silai ri pawh ka hre pha lo. Ka chang rei bawk a. E, kan hotupa reh rei e mai khawnge ka haw chho tawh mai teng ka tia kan riah buk lam pan a kan chho kha. Kan riah buk thlang lawk chho a ding lampangah khan an lo awm niin. Khuta ka sai chan reng chu he laiah hian kan buk hnai zawk an an lo tal a nih hi mawle ka tia ka peng chho ta a. Ngaw zawl a nia chutah chuan an lo awm deuh sup sup a ni. Pasal tha tih ve dan ni awm tak hian thing lian deuh bulah kan ding zer zawr a, kan en vang vang a, Kan phe zak a, a lian lehlam ka va bel leh a. Khatiang khan ka hnaih hrep hrep lai khan a chung awi pang atang khan kan thianpa mang thawngan a rawn kap pah awi panga tla kha a hram hulh hulh mai a. Kei chu ngaw fai, saiin an tih fai, engmah min hliahtu awm lo thelh kar a ding kha ka nia. Kha a kawlh a nia, a kawlh a nia tumah lo hnai suh, a kawlh a nia te rawn au chul mai a. Ka lo hmu chiang khawp a, sai hian mak ka ti khawp mai. Khatia a rawn lum kha ngaw zawl a rawn thlen khan a lum zel thei ta lo va. A rum hul hul kha ngaw zawla ka hmuh ho khan an pan khawm a, an nawn hian an kuai luai luai an kuai ding a, a kal daih nia mawle. A mak khawp mai. Ruamah khan hei ram va kal chuan Sawmi kan tihah sawn tlang dung a lo awm dawn a tiang te chu a hriat mai a. Hetah hian ka tlan phei ang a, tlang dungah Saitluang a lo chhuk ang a, chutah chuan ka tlan chho ang a. Saitluang awm hmasa berah ka lo leh hawi ang a, ka lo chang dawn a ni ka ti a. Sadang te, sakhi te, saza te heng sazuk te pawh hi keini ang rual pel chin lo sai chu a pel chi lo awm lo. An sir lawkah hian luang ro hi su phei bawrh bawrh mai la, an hmanhmawh phah chuang lo reng reng a. An kal ngai hian kal dan a ni mai a, thawm a ngai lo reng reng saiah chuan. Aw, chuti chuan tlang dungah chuan ka tlan chho ta a, sai tluang kan tih chu a kawng chu a rawn phei ta a. Chumi kawng hrulah chuan thing kung lian tak pawm ai lian hrat he ding a, chumi behchhan chuan ka lo awm ta phenah chuan. Ka sawi ka rin ang ngei khan an rawn kal ta ruam atang khan an rawn kal chhuak a, a ngho nei khan la awm si lo a, paruk ka chhuah ta a ni. Ka hmuh khan engzat nge lo kal dawn ka hre si lo tichuan kah miah loin ka chhuah thei tak tak ang a, ka tia a lo lang hmasa ber chu ka kap tawh ang ka lo inti rilru a. A rawn lang leh ta kha hei sai rawn kal te chu a lu a chhip tak hi a rawn lang hmasa vuh mai a. Saw chu a lian em mai a, pasal a nih ngei dawn saw ka tia. A lu a rawn lang kim a, a pui bawk a lo ni leh a. A lu atang khan a pui leh a pa hriatna chu a ngho a inlen hlei a. A pui ngho chu a te a. Tin, a var ro bik a, a sen uk deuh khur a, a pangho hi chu a var deuh vah a. A pui bawk kha lo nia, chu chu engzah nge lo kal tur ka hre si lo, ka kap ang ka ti kha kan lo kap ta a ni. Chu chuan a tlu ta tawp mai a, kan hotupa nasa chu kan phur seng tawh chuang lo a, kap ve reng reng rawh tih kha ka hlawhtling ta a ni. Chu chuan a piah deuhah khan, a piah zawlah khan a naute pakhat a awm a, kan thianpa Aro khua Johana kha kha sai la kap lo reng reng a, hemi a naute kan zuah chuan zanah kan buai phang kap ve rawh kan tia, sai kap i ni ve mai kan tia kan kah hlum tir bawk a. Kan kah hlum tir hma khan kan hling chhin a kai har dawn em kan ti a. A nghawngah kan hling a, pangaiin kan han pawt a, Eksa thai kan tih khan a pen sawn lo reng reng. A nghawng hi a fan ek a, kan tang rei thei si lo a, khai khan kan inthlah dul khan a fan kha reh a. Eksa thai kan tih a, kan han pawh leh thin a, a fan ek ringawt zel. Pen khat pawh pen lo reng reng pah a, a pen khat pawh kan pawt tawl thei lo a nih chu. Chutah chuan ka sai kah kha khawtlai lam a nih tawh avang khan a tukah chan turin kan han ti a, kan han chan ta a, khawbung khua ro chung nungah khan sai kaw chhungah ka la lut lo reng reng a, inphal em a tia. Kan ho thupla khan e sai kaw chung te hrehawm nen tlawm ngaih a ngai sin i luh peih phawt chuan zu lut te khai a tia chu chuan a lung te kha kha rawn la a, a lung hnun thau te kha a lung te hi a tui a, chu lo chu a thin kan la bawk a, a note pai lai a pui a lo nia note pai a malpui Tiat vel ang hi a niang. A ngho te, a beng te, engkim kha a nei kim vek tawh, a fuh keh kim vek tawh chu chu. Sai bawm rang khata ka phur hawn hnuah pum khat ka la chuang haw sin tih reng rengah ka hawn dawn a tia. Meipui chungah khan a khai a rep ta a. Bawm rang chungah chuan a chhuang hawng ta, sai pum khat ka phur zo a ni a ti ta reng a ni. Chutichuan Ka sai kah ve chu le kan rawn kalsan a tul dawn ta si a. Kan leh hawi thin a, a sai pum a lian si a. Aw, ka chhungten in lamah chuan buh tua lawm han rawih nan an duh dawn mang e aw ka tia ka thlir vawng vawng mai a. April thla ni kua ni a ni chu chu sangkhat zakua 73 April ni kua ni a nia ka sai kah ni kha maw? Ka puma kan han kalsan chu ui awm khawp mai chhungten buh tua lawm rawihna ah aw lawm rawihna chawhmeh an hmang se ka ti vawng vawng mai a ni. Tichuanin Arakan ah chuanin maw? Aw. Kum engzah nge in va awm tak? Kum thum. E, Mizoramah in rawn kir leh ta tihna mi? Aw, Arakan atang khan Mizoram a duty tur te, hrisel lo te kha an kal zeuh zeuh a, duty pawh an chhuak reng tho a, khatiang khan a rawn chhuak hmasa pawl a, hrisel lo avanga damdawi ina rawn rawn tura tirh chhuah te zingah khan ka rawn tel a, kei chu kan thiante kha ka rawn chhuahsan a nih chu. He ta kan a hmasa lama kan sawi tawh a, sa han kah te hi kan hotupa chuan e khai Dela chu pasal tha tur lo chi sa kap thei lo tur chi ni hi, hei mite chuan sakhi a khan hre rual aṭan an kap a, Sanghal, chutiang chuan Sazuk, Saliana an kal hret hret a, nang chu kah hmasak berah khawmuala Salian ber maiin kap thi tawp mai a, aa pasal tha tur chu ni lo a niang aa te kha min ti a. I tu tih dan tak a maw chuta tang chuan ka kut kha chawl ta vang vang a ni. Khati khan aw khua kan awm hnuah sawta kan hmuh pakhat kan thianpa zo hmangaih a, Sakhi ka kap peih lo e ka ti a kha. Aw khang kan han sawi tawh te kha a nia sakhi hi pahnih ka kap ve a. Chungah chuan chu lo chu a awh lamah hian sakhi chu a. Pali panga chu ka awk ve ang. Sazai rawih chu pariat ka awk a. Ka saza awh pakhat erawh kha chu a danglam khawp mai. Saza chal rang hi i hmu tawh emaw? E, la hmu ngai miah lo. Saza chal rang ka awk tlat mai a. Va mak ve. Saza hian dai thar pawh hian ngam khawp mai a hlau lo reng reng a ni tih tur hi a nia. Kar hmasa a ka kam haw dawn a, ka kam hnuhnung berah khan hmun thiah te ka sat ang sen sun a, ram daiah hmun thiah te chu a kar leh thaw leh zu riah mai kha chuan a la vuai lo reng reng a, thing hnuai te chuan khatah khan saza chal rang a lo awk a. A a mawi khawp mai. Anih chu. A lu a aw a lu pawh rei deuh ka tar a ka fa ten ramsa humhalh min an ti lai lai a salu hetiang ang tar zawng a nalh lo em tia an ti boral ta hei Khawzawl ah ngei pawh hian pathang vel a saza ral an tia an khua te chuan saza hi a awk hnem em em a chu pawh chu Ka zawt a, saza i awk hnem hle tawh mai a, a chal rang hi awk tawm ka tia, la awk reng reng lo a tia. Aw, upa rang khuma te pawh kha a va mak em em ve, hetiang chen hi kan dam tawh a, hei kan upa tawh viau a, saza chal rang reng reng ka hmu lo a tia, kan ina kan tar chu a rawn en nal nal a. A, thenkhat te chuan a sa te pawh tui bik lo maw te an tia. Chumi kha aw tum chuan kam belh tuma kal ka nia mahse lo aw tak chuan keimah in ka zo dawn si lo a khilai ram riak ve dang ka thian te kha ka han pun teng ka tia mi panga ka han pun a chuti chuan e kal teh u chawhmeh van lai ania a vawikhat chhung theuh chuan kan chang ang i zu chan tlang teng u kan tia. Khati khan kan zut chan a, engtin nge kan ti ang an ti a, thawk hlawk hlawk ila khitah thlamah kan chan ang a, kan chan chhungin ih a zang ti te eng eng emaw hian hmin hma tur te hi kan kang ang a, chawhmeh ah a tha mai alawm kan tia kan han hawng chho kha. A lung te hi a kap tu sa hian lo tia pi leh pu atangin a lung a lung phel thiang lo hi chu kap tu sa an tia e phel thiang lo nei reng reng suh u mai mai a. Hetia kan ei ho hi a tui ber a tha ber. Khawnge keimah kan chan darh vek in ka tia a lung ka tan bik an han dah te pawh kha a thin te nen a thin phiar khat te hian tia chan vek a chhun hmeh kan kang dawn alawm ka tia. Khati khan kan ei ho ta kha kha hlu ber. A mahni a lung nei ringawt pawh kha ka ngaihdan kha ni ta chuang lo va. A lu erawh chu sahsawm a harsat avang khan bul deuh khan tan ula chu chu a ni mai. A bak chu intheisem vek tur a awktu chan pawh ti tam reng reng chu ka tia. A inzatin kan insem vek mai. E, ngaihnawm leh rem rem khawp mai. Tichuanin tun tum atan chuanin duh tawk leh rih mai lah hei sawi loh tam tak kha ila nei dawn a, lo inbuatsaih leh la kan la inkawm chhunzawm leh zel ang a. Aw ni e, aw le. Hle mai inkawmna hun tha tak mai min siamsak leh a, ka lawm lutuk e aw. Aw, keipawh le. Le.